sang lom na le tha lom na le tha lom na le tha mwana ra zam tim kha i na tawh ka lom na kim chu hey hi ani vang ka trong trai na tezawk mai zo che oh mai che vâng ạ anh xem kim rồi anh nghe anh nghe rồi đó anh nghe biết anh nghe em không nghe thế anh nghe anh xem biết cả vì số nó không thể xem được Christian number jangan sebelum pakai na is one now mai kita in na fa to let zamin ave provo ada truth ke ada tuan is in ma de kashia ama ada togalia is in ave thindan ali enge kalim sambi zotwan krista kana titu in my gulim chhiarthiam na pangte loka it's in my kashia ada zokania it's in my kanoma ada in Iswanau pangbin Asia alal truth kenga jungzuan lokaro ifakang bandang bai pulet kenen Iswanin magai Asia you wanted to know me ama ata zokania Iswanin magai kalama ama thindan enggak gue ini enggak nih kan te ber hi virtual atuzin ka ti to kha ti hian ama chuanin tawngtai chhung in tawngtai chhiarthiam lo tawngtai inkhawm hi ama hian atlan kuala rak vok vok thina ma sengin akumaron upachhawa keima khan e control chhiarthiam ang ka tia chuan kan chel beta tawngtai lo zok zok hian anu mo keima mo apa mo hian kan chel beta chuan e chhung inkhawm tikha amang ve thiam to dona chuan ama in hlei ang tak khan in hlei to bik lawa kan chel bet ve zela ti hian ai hlei to kan venga chuan kan chhung kwa hi naupang atang hian ai tawngtai chhawk ve a zantin hian kan ti dan ani a chuan hei apa lawa rongbawlin apa chhuah hlan ani a ka fate kan khawm puia thil tha tak mai ania chhung inkhawm te hi mitin te hian ti ve theila tunlaiah sualna atam em em a kan fate an kalna on konga kan zirti ria poimo em em a chuwang chuan hei poi ka channel a kalon da vele a engin bolama min lo ngai sak lo ula ka channel hi ka platform ka ti to kha chuwang chuan a thalam in zirtir na chu lo da chho ve zelanga hian an owner in tawngtai chhawka a u in tawngtai hruaina chhiara anau lo tawngtaia kan fel bik wangte kan that bik wangte a pathian hi hnai tur kan ni lawa kan fel lo wang le kan tin lo wang taka lalpai hnai tur kan ni a chuwang chuanin kan fate an kolna konga pawh hian anu le pai kan poimo em em a kan fate kawng tha a kawng dika kan kal hruaina hi kan fate hian nakin thenga an la en ton tur le an zir tur zel ani ti hi hriai ila an tet lai tanga kawng dik ko hmuh hi i ban san lo ila ti in nu le pate kan rongbawlna chhungkua hian a tam em em ani pawna rongbawl kher hi ni lawa kan in chhung khurah hian rongbawl tam tak lalpan min hun sak ani ti hi i hre thar lian u tih wangin he video hi karon dah thar le ni
Nên cho sự đi tìmกันเองก็กินซ้อมเพียงสิแต่จะว่าจะดีกว่าตัวเองในวัยนี้มันก็เองกันเช่นที่ซ้อมหาเรื่องสิซ้อมตัวเองน่าอิจฉาซ้อมสิซ้อมกับซ้อมสัญญาซ้อมสิรังเทที่บิดที่ไม่ได้ก็เป็นเพื่อสุดท้ายยังเสียทีนั้นทีนี้ได้ทานหลังอย่างดูนะ 1 2 3เราเชียร์แรง 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เดี๋ยวchhiarthiam betul gerak letak chhiarthiam pun